Inbiak chu sawi loh, ka number a delete aniang ka tih hnuah te hian a status ka hmu leh nawlh thin. Min thawng thin khawp mai. Silawm thei ve deuh ni. Amah chawm thei tur mipa a duh si. Pasala hmel tha vak bik lo, amah chawm thei a nei. Zan mut dawn apiangin an pa hriat phak loin A chang chuan hausakna hi ka hua a ti sup zel. Ui thil awm thei ve deuh ni tho ui hausa leh hmeltha hi inkawp thei se chuan duhthusam a nia mahse a theih bik chiah bawk si lo a ti rawh. Hausakna leh hmelthatna nei kawp hi chu mi van nei ber an ni thin. A kam nam lu hai deuh phial phual mut chhuak tawh bawk si khan en chiang mang lovin an kohhran group ah Zanlai thlifim video rawn post tawh ula a va ti mahse an lo fel hlawm em a ani chu pavalai member ania an lo ti tliar tliar awii chinami khan awii inthlahrun awm ve khawp ang. Nula pakhat pawh kha a lak vak lo aniang a kut hnung lama suih pah khan hetia ka awm reng hi chuan kah rai ka la ngai ngei ngei a khati kha min ti thin chu rapthlak e hun a liam zel a. Kum a tam tial tial, dik tak chuan hun kan nei tam tawh lo ve a ni. Chutih lai kara Hi tih te, eng nge tih te, tih te, chhe lo ve tih te, khal ve tih mai mai te hian be tih dawng. Awi ni duh hmel lutuk. An zingah chuan i tel i tel ngei chu. Keimah chhiar tur dik tak lo ka chhiar nan sak leh dawn e. Keimah keimah ta angin kan chhiar lawk teh ang. Thurawn keimah thurawn phuah chhuah ang deuh khan lo ngaithla rawh. Hun a liam zel a, kum a tam tial tial. Dik tak chuan hun kan nei tam tawh lo ve a ni. Chutih lai kara Hi tih te, eng nge tih te, eng nge tih tih te, chhe lo ve tih te, khal ve tih mai mai te hian bei a ti dawng. Awi a inhmel lutuk. Awi a dik tak tak tawh ania aw hre teh u. Thangthar ho an chhe lo nasa tawh si. Kan lo vul hma hret kha a pawi ta a ni. Ka han hawi vel a rilru hahna tur hlir. Rualpui te lah an chul rup tawh bawk si. Who is Ui tha e A mawi lutuk a thuziak hi maw. Mark pa tap thiam. A pu zawn ruang chungah ka pu Ka in hmun te hi i ta tur tia min hrilh te kha i chhungte kiangah i la hrilh hman awm si lo a, nang ber i awm tak si loh chuan engtin nge ka sawi fiah tak ang le? Uiiii mak lutuk tap phakar a nih hi mak pa tap thiam pawh a ni lo tiraw mak pa tap phakar. Kezual ti kawtah patil pakhat hi a lo phun bal bal a, val hi kan rai chu le. Ka kawng a in Ui hei chu va nuam lo ve. Sorry tawp hei chu. Mark pa tha ti a an sawi thin chu an nupui a chhungte an duh duh a an tih theih. Nupui chhungte ngaihsak mi hi an ni a. Mahse chutiang chiah an fapa a awm chuan fapa mawl an ti thung. An dik lutuk Nui a dik lutuk hei hi chu mahse mi zawng zawngin makpa te kan nei a, fapa te an nei bawk sia. Awi nizana ka status kha min duh ve chuan kawr var lo ha rawh tih kha a rawn like a. Kawr dum a ha. Kan chan a ni ang tih va a va hlauhawm ve. Pasal nei thar ho hi a tirah nawm hmel tawkin status in lo up chuai chuai a, kan lo phur ve sur dawn a, a hnu deuhah in reh deuh hmak emaw status mai nei deuh in rawn up leh sek vel emaw hian Thlaphan rukna hi min siam leh thin. Hei ha an ni duh hmel e. A bill la hlim khan taxi a lo phar ding a, luh pahin chhim lam zawngin cheng zanga man vel han tlan phawt teh. Pa dul kiar ling leng te hi ni duh hmel e ka tia. Pawisa bag ang kha Mizo film film star an pa hausa ho in a misual pa ho in a an khai thin ang bag dum te kha a khai hrim a khai lo chuan a mak ang a dul khan hma hruai ngei ngei dawn bawk a. Tuisem bialpa a nei a an thenawm ten a inchei dan a then awi ka chhiar in thlahrung em mai a hei chu tuisem bialpa a nei a an thenawm ten a inchei dan atangin tui haw dawn leh dawn loh te kha an hriat phah vel a a ni duh Thlen in te thenawm nula rim tumin an va lut a an pa ber tap chhak a meilum ai chuan lo thu rawh u a lo haw tep ang a thang kam a thang kam a en a nih kha a lo tia an chhuak nal nal a tui a tui awm Pasal tur min chawm zo sorkar hnathawk ngei ka lo zawng zu in lo tih khan a post a pakhat hian i zak lo a nih mai chu dik chiah a zak lo e pasal tur min chawm zo sorkar hnathawk ngei Ka lo zawng zu in lo la ti zui i that ve fe chu ngai ang tiraw. Nu ho kha in fanu leh a pasal an induat a, an hlim ker ker chuan in lawm em em a, in fapa leh a nupui i mo an inrem em em chuan an nu in a dawi a tawh a tiin in thinrim In cheu hlar a, in sual ve hrim hrim nge ni duh hmel e. Nula senior dam hlen tur pahnih inkawm ngei Ultra Pro Max Mary leh Mary leh Kuri Kuri pawh kha Mary leh Kuri pawh kha an hming pawhin an inko duh tawh lo. Pakhatin ah ni Mary tiin a ko a, pakhatin a te kur a ni tak tak ang. Zu heh deuh pakhat pawn tui a in a, a pumpuiin teh daih a a ti. Awi a ni duh hmel. A dik dawn. A jail tan hlanin an nun pasal a lo nei hman a, an mahni in ngeiah an lo cheng dun bawk si. An in a luh rualin, Nu i, i first husband ka lo haw e. Nu i, i first husband ka lo haw e. A hrim hrim zel atang khanin engtin nge nupui a nei tih a rawn hriat e, pasal a lo nei tih a lo hriat leh tiraw. A jail tang pawh chu ui a news reuh tawp a nih chu. Pai dawr a rawk a, hlawhtling a inti raps. A chhuah dawn tep ah zarda a insiam leh khang lang a an man phah rawk ru zarda heh tak a ni. Zak lo a zak lo eee. Zanah ruah tam mangkheng khan a sur buan buan a, an pa khan tui a dah theihna zawng zawng a dah vek tawh tih ah a la ui ve ngang ni tur a ni. A nupui fanau khum a mu te kha va sawi harh pahin tho ru tho ru va inbual rawh u tui in duh tawh lai chuan a awm lutuk a nia u. Zan lai lai a tho ru tho ru aih aw a thei nana dah vek tawh hnuah pawh inbual turin a kai tho hmuam ro te pawh ti tel ang ka ring hai tih khan a va text mu rawh a lo ti umm min va haw tak em a bei tawn thlak e umm min va haw tak em. Thinlung taka min duh ve se aw tih a kan lo star ruk ngawih ngawih te kawngah kan han intawk thut a Mami i tha maw tiin hawihhawm chhuahin kan lo bia a aw dame pu min han ti mai chu aw dame pu min han ti mai chu beisei hi a be bo vawng vawng thin khawp mai. Aw pu pawh kha an duh thei tho alawm tiraw tangka i neih phei chuan an duh lutuk ang che pu hlei hlei kha an duh thin. A lenna te khan chaw an lo ei mek a vawksa an lo hmeh a rawn kil ve nghal rawh khai hei chaw leh chawhmeh pawh a tam ania an lo ti a ani chuan a khai kut te pawh kan sil ve phawt ange. A lo tia kil nghal kha a lo duh kil nghal kha a lo duh hauh lo va a duh lutuk mang ang zawk a ni a dawrah thil bat an va dil a an phal lo mai mai Petera leh tirhkoh Paula pawh rawn hruai la a bat thei lo tih hre rawh a harsa e chu ngang ngang mai a ka zawng rei ta ngar ngar hle mai ka beidawng ta e min lo zawng ve tawh zawk mai ru a dik chiah lo ka zawng rei ta ngar ngar hle mai min lo zawng ve zawk tawh rawh u. Whatsapp te hi monetize ve theih se ka phak ang tawk hian ka inhmang ve bawk si ui a dik chiah monetize thei zeng chuan ui hlawng ah fe fe hi chu an awm dawn harsatna te u discount te min pe ve ula in regular customer ka ni tho sia ui thil awm lutuk a ni hei chu tih ngei ngei chi a ni nia ka pu vawiin Sangzuala eng nge thawh dawn a lo ti a. Sangzuala pa, a dam that hi chuan engmah a ti lovang a dam that chuan engmah a ti dawn lo mi veng Sangzuala te hi eng ang ni ve tak ang i maw an tia a dam that chuan engmah a ti dawn lo inbiak chu sawi loh ka number a delete aniang ka tih hnuah te hian a status ka hmu leh nawlh thin min thawng thin khawp mai thil awm thei ve deuh a ni. Glow chu ka tum tawh lo dum rual ka tum a beidawng thlut tawh a ni nurse engvangin nge an admit che a a ti a nula seafood ka ei sual a a ti nurse chuan eng ber a ti a nula van dil chhut tak nghathu seafood a ni ve tlat alawm. Awii nasa lutuk Oriflame chuan tar habal tawh to lehna thlengin an nei thlap a Vestige chuan an leader te hlawh hnem zia an sawi cham chi thung a thatna in ang miah lo nia Oriflame ho hi tar habal tawh pawh awii ui nia a zar tu te hi an zei thei em a to leh thei hrim hrim ang. Ka pu, i fanu foreign awm chuan pawisa a rawn thawn thin ang chu maw? a ti a. Pa chuan, A thlalak bak a rawn thawn ngai lo. A hlawk lo. Ui hei a thinrim hmel hi. A tum, a tum. Chi hrang hrangin thla a khap pawisa. A tum tel. A lawm vak lo ni. A vawi ruk nan mipa a ring leh tawh dawn lo. Thil awm thei deuh a nia aw. A vawi ruk nan a vawi sawmna te pawh la awm ang. Hei chu a khaih a. Zu nghei hi ka han tum ve deuh uk thin a, mahse a zuartute ka ngaihtuah hian chhungkaw chawm nan a ti ve tho an nia, han phatsan ngawt hi ka hre em a ni. Phakar e! An tia zak lo, i zak lo em mai a. Hnawl over tawh ten khawlaiah mawng fual tawk an lo kalpui a. An lo inti thei ve em em hi chibai pawp pawp a malsawmna malsawmna tlang lian tawk nen vawm liam mai ka duh a musit lutuk a ni chawhmeh neih loh chu chaw ei chhung te hi a ni mai a a zia deuh. Kawppui nei loh chu nileng zankhua hi a daih rauh a buaithlak deuh. Hei chu chu lawm mi pangngai nih hi chuanin nei ve ngei ngei hi chu a ngai a a star deuh khan a rawn private ve mial a a read hmain message a delete leh hman si ih pawi lutuk ka ui pui deuh engtin maw i tih han sawi nawn leh teh i sawi ka hre thei. Ui awm bawk em a ni. Ui lawmawm dawn a ka va han ui pui tak. Hmanzan chu ka rilru ah Johana bung 36 tih ngawt kha a awm a nih chu ka va keu a, a lo awm lo. Johana bung 36 thleng kha a awm lo tlat mai. Chanchin bumi pakhat hian KS pakhat hi a interview a. Chanchin bumi, zing i thawh ve leh eng nge i tih hmasak ber thin? KS, Ke in inah ka haw thin. A ni ang. Hei chu ni dawn chiang lutuk. Enteh, awi ka zak lutuk ka inti bo chak kha va tia, eng nge ni leh ta a lo ti. A kha hei hming a thup. Ka duhthu ka hrilh tawh a, chhunah khan nichin nichin tian a status ah min star tu te lah hi keimah aiin an chhe zel a ka zak lutuk tih pawh tih a hmang a khuk ral daih ka duh ka zak Ui a zah thlak dawn e hrilh zo deuh chiah min star hmanah film star ka nih ve deuh lai khan ka nau lem a chang tur Makimi khan a ti hlei thei lo a a nuih a za tlat a tah zawih zawih na tur scene kha a ni bawk si kan director khan i pa boral angin ngaihtuah la i pa thi kha. Ṭah tawp rawh a ti a, ui a la fuh khawp mai, a ngawi vung vung a, ka pa a thih chuan ka haw mai ang a ti a, min haw san daih ui buaithlak dawn e ka intih chi loh reng reng a ni ei chu. I bialnu thar chu ka khawngaih hle mai, ka tawn hnu a rawn tawng ve dawn chu ni siah aw. Lawmpui awm dawn ve hei chu keini te chu kan la senior thlawt lo ti ti hi chu ti ti hi chu bel chiang ila khaw khat nula senior tak an lo ni hei chu ka chhiar atan min thawn ngawih ngawih a nia.